Zanina kan thupui ture hi rinna avanga chhandamna awmzia leh Isua Krista Kraws-a a thih a dan a tih ban tak te kha enge ni tih kha kan zir ho dawn a ni. Krista chu ring apiangte tan fel nan hmuh theihna turin dan tibangtu a ni si a tih hi Paula'n a sawi a ni a. Mi tam takin hemi thu an han tan chhan hian, an han chhiar hian Kraws a Isua thi tang khan dan a bang tawh, dan zawm a ngai tawh lo an tih phah thin a ni. A sap tawnga inziah dan hi a fiah deuh em ka hre lo a, For Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believed tih a ni a. Krista chu ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan thlen tawpna a ni tihna te pawh a ni awm e. Leh kan thusawi a lo fiah zawk theihna turin Tehkhin thu ka hman rim em em, fiah ka ti em em mai si, ka nun min ti fiahtu atangin rawn tan leh ka duh a. Rinna avang mai a chhandam kan lo nih dan han lut hmasa ila. William Wilson an tih a hi America ramah awm a ni a, dak pu a suama a that a, an man a, dan ang taka ro an han rel chuanin Khaihlum tur a lo ni a. Zelah chuan an han dah ta a, zel chhungah chuan dan a bawhchhe ngai tawh lo. Tha takin a awm a, eng dan mah kha a bawhchhe tawh lo a ni. Mahse langin zel chhunga a dan zawm thatna khan thi tura a chungchang an relna kha engti kawng maiin a thiat thei tawh lo. Zel chhunga tha taka dan a zawm avangin ngaihdam a ni thei tawh chuang lo, khaihlum a ni dawn hrim hrim a ni. America ram President pasarihna Andrew Jackson-a hun lai kha a lo ni a. Chu chuan mak tak maiin rin loh deuh mai hianin a ngaidam tlat mai a khaihlum tur a nihna atang khan thiam a chantir ta a, Supreme Court lama thubuai zawng zawng chu a va chin fel sak ta a ni. Wilson-a chu ngaihdam a nih thu hrilh turin Zela chuan an va kal ta a, ngaihdamna lehkha keng chungin. Zel kawngkhar chu an hawng a, Wilson-a chu ngui takin a lo thu ran mai a. Amaherawh chu chanchin tha a suangtuah phak reng reng loh kha a bengah a rawn ri ta a ni. Wilson ngaihdam i ni tlat mai. Kan ram lal ber President Andrew Jackson-a'n a ngaidam che a, i thu buai zawng zawng chin fel a ni e, lo chhuak rawh an ti ta a. Tan in kawng pawh chu an hawng a ni, a tan. Mahse langin Wilson-a hian Chu chu a ring ngam tlat lo mai a, reingial an hrilhfiah hnuah pawh, ngaihdamna lehkha an hmuh hnuah pawh a awih thei lo vangin an kalsan ta a. Andrew Jackson-a hnenah chuan an va hrilh a, I ngaihdamna kha Wilson-a'n a ring duh lo an va ti a ni. Ani chuan, Chu lo liam atan tih theih engmah kha bak ka nei tawh lo va, Supreme Court thu thu ni rawh se, a ti leh ta a. Supreme Court roreltute Chief Justice hnenah an va thlen chuan, Lal berina a ngaihdamna pawh a zah loh avang leh a rin duh loh avangin thi tlak a ni, an ti a, an khai hlum ta a ni. Engvangin nge Wilson-a hi a thih ti ta ila engtin nge in chhan ang? Dakpu a thah avangin khaihlum a ni ti ila in pawm em? Dakpu a thah vanga khaihlum tura thiam loh chantir a nihna lak atang chuan thiam chantir a ni tawh a, ngaihdam a ni hmin diam tawh. Tuna khaihlum a nihna chhan erawh hi chu ngaihdam a nihna te, Khawngaihna te kha a rin duh loh vanga khaihlum a ni. Chutiang chiah chuan Evi leh Adama bawhchhiatna avangin an thlahte zawng zawng chatuana boral turin he khawvel zel zavah hian convict thiam loh chantir kan ni a. Eng ang pawhin dan chu ka zawm sa sawi e han ti mah ila, kan dan zawm than avangin chu chatuana boral tur kan nihna thiam loh kan channa atang chuan kan fihlim thei tawh lo. Amaherawh chu Pathianin a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misual thiam loh chang kan nih reng laiin Isua Krista kan tan Kraws-a a thihna a zarah kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a, a thlawnin thiam min chantir a. Krista Isua rualin min kai tho a, Krista Isua ruala tih nun kan nih thu hi a rawn puang ta a. Mahse chu chu i la hre lo a, kei pawn ka la hre lo. Kum sanghnih dawn lai an puan hnuah sangkhat zakua 65 Krismas lai khan he thu hi Thlarau Thianghlim atangin ka lo hrethiam ve ta a. Ka that hmasak vang te, zu ka in loh vang te, mei ka zuk loh vang te, thil sual ka sim hmasak vang te a chhandam ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min lo chhandam, chhandamna kawng min lo hawnsak diam tawh. He lamah hian mi felah min rawn puang lovin, thubuai kan neihna lam Pathian thinlungah thiam loh kan channa lamah khian Kristan a thihna in thiam min chantir tawh a, Pa lung a awi tawh a ni tih hriatna nung chu ka lo chhar ve ta a. Chu ngaihdam ka ni tih hriatna atang chuan he lam hi rawn nghawng ta a. Khi lama ka felna thu khian he lam hi a rawn khawih nung ta a. Lawmna avangin ka biangah mittui lo luang a. Chhandam niin hriatna ka lo nei ve ta a ni. Wilson-a te chanchin opposite chiah mai hi Russia ramah thil a thleng bawk a. Russia sipai sum vawngtu accountant kan tih ang chu. Chu chuan pawisa khelh a lo ching a, sipai sum tam tak a rukin a lo ei teuh tawh mai a, thai bo sen a ni ta lo va, man chhuah a ni a, a chung kha a rip hle mai a, dan sang ber sipai rorelna danah chuan thiam loh chantir niin kah hlum tur a ni ve ta a ni. Mahse ani pawh hi jail chhunga awm tawh nu khan a ei ru tawh lo va, dan chu fel takin a zawm, mahse chu chuan kah hlum tur a nihna kha a pumpelh tir thei tawh chuang lo. A ni chungah pawhin thil mak a lo thleng ta, an ram lal ber Jar-a an ti a, a hming chu Nicholas I an ti ni awm e. Khami hun lai kha lo ni a, A thawnthu tam tak a awm. Chu pawh chuanin khawngaihna in a ngaidam ve ta tlat mai a. A bat zawng zawng kha a rulh sak ta a, a ngaidam a ni. Mahse, he sipai tlangval sumvawngtu hian ngaihdam a ni tih reng reng a la inhre lo va. Lungngai tak maiin nu leh pa leh u leh naute hmu ngai tawh lo turin a thi dawn a ni tih hriain Zelah chuan a indawm kun reng mai. Mahse, Jara Nicholas Uan hian khawngaihna in khaihlum tura chu a ngaihdam tak avang khan chu chanchin tha hrilh tur chuan Zelah chuan an va kal ve leh ta a. Wilson-a ang bawk khan a lo ring ngam hauh lo mai a. A awih thei mai lo va, a hlim thei lo a ni. Mahse, a laina leh chhung leh khat a mirin zawng tak ten Nicholas uanin a ngaihdamna lehkha leh hming sign an han pe a, Ngaihdam i ni, lawm takin lo chhuak mai la, tikhan lungin atang khan rawn chhuak la, i zalen a ni mai. Ring mai rawh, lal berin a ngaihdamna che awi rawh an han tih khan, tak tak em mi an ti, an ti a, ni e an ti a. Tichuanin, tak tak nia hriat tak veleh chuan lung in chhung atang chuan a lo chhuak ta a. A biangah mittui a luang a, Nicholas-a hnenah hian min hruai teh u, a ti ta a ni. Nicholas-a hnenah chuan an va hruai a, a hmaah a va ṭhing ṭhi a, ṭap hawm hawm leh lungchhe takin, Lalber, Kei sipai rinawm lo, ram hmelma, misual thi tlak hi ka bat zawng zawng min rulh sak a, khawngaihna in min ngaidam a ni tih ka hriat hian ka lawm lutuk. Tun atang chuan ka dam chhungin nangma tan leh Russia ram tan ka nun ka hlan ve ang a, ka thih ni thlengin rinawm takin i tan ka nung ve ang, tiin a va inhlan ve ta a ni. An sawi zelnaah chuan Zara veng himtu, security guard, atan khan an ruat a. Chu Nicholas tan chuan a rinawm ta em em a, sorkar tan pawh rinawm takin dan leh thupek chu a lo zawm ta a ni. Ngaidam a nih tak avang khan ka tan chuan sipai sum eiruk leh a thiang tawh e a ti thei chuang lo a. Sipai sum eiru leh zel turin Nicholas-a khan a ngaidam bawk hek lo. Khang zawng zawng kha sim tawh turin a ngaidam a ni. Chutiang bawk chuan nang leh kei he khawvela suala tlu chhe tawh hnu te hian kan thil tih that leh kan dan zawm avangin he zel chhung kan thil tih that hian Pathian a tilawm zo tawh lo va, chatuana boral tur kan ni tawh hrim hrim a. Chutianga boral tur kan nihna hun bi a lo kim lai tak khan Pathian chuan a Fapa mal neih chhun Isua Krista chu kan tan a rawn tir a, Kraws ah rawn thi in chumi a zarah chuan a thlawnin thiam chantir kan ni a. Ani chuan kan thil tih te ang ni lovin ama ruat leh khawngaihna ang zawkin min chhandam a. A ti. Chu khawngaihna chu leilung pian hmain Krista Isua chuan min pek a ni tawh, a ti a. Timothea thawnhnih bungkhat changkua chang sawmah khan chu thu chu hre hauh lovin he khawvelah hian sal leh bawi niin kan vak vai a, rethei takin thlamuanna nei lovin kan lo awm thin a ni. Amaherawh chu chu chanchin tha chu Vantirhkoh ten Bethlehem daiah an rawn puang a, vawiin a in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu. Chu mai ni lovin Calvary Cross a thi a thawh leh hnuah Pentecost ni Thlarau Thianghlim lo thleng khan zirtir te hmangin van hnuai mihring sak zingah min chhandam tur hming dang reng reng an awm lo. Isua Krista nunna siamtu in thah a kha Pathianin lal leh chhandamtu atan a ding lamah a chawi mawi ta. Ama hming avang chauh khan sual ngaihna thiam kan lo chang ta tih hi an rawn puang a. Chu chu miin a rin duh phawt chuan a tan nunna kawng hawn a ni tawh a. A tan chhandamna kawng chu hawnin a awm tawh a. Tu pawh a ring duh leh ring ngam apiang khan ring lel lo a, aw ka va lawm tak em tia zel kan tanna atanga kan lo tlan chhuah mai hian kan rin ve leh atang hian helamah hian zalenna a rawn thleng nghal a. Kan rin ve leh min rawn khawngaih ni lovin Chu khawngaihna avanga chhandamna thil thlawn pek tiamsa awm diam tawh chu ring ngai lo hian a hlimpui theih loh laiin, Thlarau Thianghlim hnathawh a zarah thuriltute kal tlangin a thinlung chu tihvarin a lo awm a, a lo rin ngam chiah minute atang khan khiti lama Pathianin fa lo vuah tawhna leh mi fela vuah tawhna chu hetah hian lawmna in a rawn intan ta a. Fakna hla siamtu chuan, Hlauhna hmunah ka awm min hrilh, ka hlauh min hnehsak ta. Ka rin ve leh a khawngaihna duam a lo lang, a ti ta a ni. Russia ram sipai sumvawngtu khan Nicholas-a'n a ngaidam a ni tih a rin vanga Khai hlumna kha pumpelh a ni em? ti ta ila, chhanna a inkalh mai thei. Ni e tih pawh kan awm mai thei. Mahse a rin hma daih tawh khan khawngaihna avanga thiam chantirna a dawng tawh zawk. Nang leh kei pawh hian Krista Isua hming pawh kan hriat hma hian Kan rin hma daih tawh khan Kalvari-ah Pathian khawngaihna chu a lo puak keh tawh a. Chhandam kan nih theihna tura Pathianin a thil tih theih zawng zawng chu a lo ti tawh. Amah erawh chu kan rin duh tlat loh chuan chu chu kan nunpui thei si lo va. Wilson-a pawh khan a rin duh tlat lo avangin a nunpui ve thei lo va, a thih phah ta a ni. Eden bawhchhiatna avanga sual a puh, sual a chhiar kan nihna zawng zawng kha chu Kalvari-ah hian Pathianin min ching fel tawh a. Chu chu min a rin phawt chuan a ring duh apiang kha chu an rin rual rual khan chu khawngaihna chuan thinlungah a lo thleng nghal a, lawmna leh hlimna leh thlamuanin a luah thin a lo ni. Chu chu zainah hian Kristiante hian kan hriat chian a tul a. Rom bungthum chang 21ah, Nimahsela tunah dan leh zawl nei te hriattir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta. Chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiangte hnena tih lan a awm chu ni, a ti. Dan lova Pathian felna hi Krista zarah kan nei a ni. Amen. Krista chu kan tan kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta. Thing a khai kan apiang chu an chhe dawng an ni tih ziak a ni. Hei hi kan pian hma daihin an lo ziak tawh. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chan na reng awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min tichhuak tawh si a. Romungli chang a chang ruk a, amaherawh chu hna thawk lova Pathian ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawk a rinna chu felna a ruat a ni. Heng thu te hi a va han ril em? Keini erawh chuan sim hmasak avanga Pathian hi kan chunga rawn lungawi turin kan ngai. Kan tihthat hmasak vel em i rawn pawm ve tawh turin kan ngai. Zing tawngtai inkhawm kan kal peih deuh lai chuan chhandam tur niin kan inring, kan peih leh loh deuh chuan ni leh lo turin kan inngai thin. Kan thil tih thatah hian thlamuanna leh thlaphanna kan nghat vel mai mai a ni. Mahse Pathian thu erawh chuan hna pawh thawk lo, Pathian pawh ngaihsak lo, thiam chantirtu ring zawk rina chu felna a ruat. A ropui ka ti em em a ni. Chulmah chuan kan cheng hman vak tawh lo ang. Ngaihdam kan nih tak avang khan Ngaihdam a nih tak avang khan dan a bawhchhiat zui zel phalsak a ni ta tihna a ni em? Nichina kan sawi tak a kha ni lo. Amah pawhin a duh tawh hek lo bawhchhiat leh kha. Kha khawngaihna mak mawi leh duhawm ropui lutuk mai khan a nun chu a luah ta tlat mai a, a pu tan dam chhungin thih thlengin a lo rinawm ve ta. Chu chu piangthar te nun dan tur pawh a ni. Isua Krista khawngaihna mak tak maiin misual, Pathian pawh ngaihsak lo kan nih laia thiam min lo chantir a, Krista zarah fa min lo vuah mai hi min a lo zu hriat thiam hian a mak an ti lutuk hi, an lawm lutuk kha ngaidamtu hmangaih letna an lo thang harh ta a, thih thlenga a dan leh thupek zawm hi an lo chak thin a ni. Kraws-ah khan Pathian dan te chu a bo tawh lawm tih hi min an sawi thin kha a ni a. A nih leh Kraws-ah khan ngaihdam kan nih tawh avangin Pathian dan thusawm pek te kha thai bo a ni ta em tih chu inzir chho zel teh ang. He mile min rawn en hian in hmu thiam thei em ka hre lo va. Isua Krista Kraws an tih a Tetelestai a kin ta tih an au ve leh khan A hnuk a chat a, kha ve leh lir a lo nghing a, Pathian biak buk puan zar pindan nizana kan sawi, biak buk dai dangtu puan zar kha chung lam atangin a rawn thler ta uar mai a. Chu chuan hmun thianghlim leh hmun thianghlim ber daidanna zawng zawng kha a ti tlo ta vek a. Chu chuan biakbuk rawngbawlna zawng zawng hlimthla rawngbawlna a cancel ta, a hlui hlawn ta a ni tih a rawn tarlang a. Tichuan Kolosa bung hnih chang 14 ah Paula'n he thu hi hrethiamin, Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a, batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min dodal ṭhina chu a thai bo tawh si a, chung ngei chu Kraws-ah khengbetin A la kiang ta, a ti a. Chutichuan ei thu a emaw, in thu a emaw, kut ni thu a emaw, thla thar thu a emaw, chawlh ni thu a emaw, tuman sawisel cheu suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni a, a tak erawh chu Krista ta a ni, a rawn ti ta a ni. But the body is of Christ. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam tawh, batna leh kha thupek a ziak kan chung min dodal thin a kha a thai bo tawh a. Chuvain ei leh in thu ah te, kut ni thu ah te, thla thar thu ah te, chawlh ni thu ah te tuman sawisel tawh cheu su se. Chung chu thil lo thleng tur hlim thla a ni. Shadow, things to come, thil lo thleng tur hlim thla mai a ni e, a rawn ti ta a ni. Tichuan, Rawmbung sawm chang li kha lo chhiar nawn leh ta ila, Krista chu ring apiang tan fel nan hmuh theihna turin dan tibangtu a ni si a. Hetah hian Isua Krista ringtu apiangte tan felna Krista zara kan nawn theihna tur khan dan tawpna a lo ni tih hi Paula hian chiang takin min hrilh a. Chu chu mi tam takte Kalsualna atan Setanan a rawn hmang ve ta tlat thung si hi a pawi em em a. He thu Paula'n a sawi hian Pathian dan moral law an tih thin, thatna dan thianghlim Pathian rorelna innghah chhana kha a bo ta a tihna a ni em tih kha chhui chian a ngai ta a ni. Isua Krista khenbeh ruala an khenbeh tel te chu eng dan te nge tih kha zu chhui a ngai ta a. Chu chu a tawi theng ber kan han sawi pur pur theih dan turah chuan hlimthla rawngbawlna nizana kan zir tak te inthawina Krista Entirtu atana an inthawina ei leh in zawng zawng te, an kut ni leh an kut Sabbath chawlh ni zawng zawng te kha Kraws-ah a kheng bet tawh, a thai bo tawh tih kan hre thei a ni. Tin, Mosia dan lehkhabu-a bat a bata an bat tlat, mit aiah mit, ha aiah ha, mi ke tih tliah chuan tih tliah ve nghal tur tih phuba lak nghalna dana kha. Lal Isua khan phuba reng reng keiman ka lak tur a ni. Tuman phuba in la tur a ni lo tiin he dan hi a rawn thai bo tawh a. Tin, Abrahama hnena Isua Krista, Pathian Fapa hmeichhe thla atanga lo piang tur, chumi thisen chhuahna zar chhan dam an la nih tur thu a lo hriat theihna tura a thlah mipa fa apiang niriat nia serh tan dan a tih ate pawh kha Isua Krista thisen a chhuah tawh hnuah kha chuan serh tan kha a lo ngai tawh lo tih kha kan hre thei bawk a. Krista Isua chuan serh tan hi engmah sawt lo va, tan loh pawh engmah sawt lo a ti ang khanin. Chu mai bakah chuanin Sinai tlanga hnam thianghlim lalpui thiam chi ni tura thuthlunga a luhpuina a kha. A taka an len chhuah zawh tak loh avangin Vanlal nauang a ṭahna Kalvari-ah chi tin, ṭawng tin an danglam tawh lo va, Israel hnam voh bik tih kha a awm tawh lo tih hi Pathian biakin puanzar a thler chiah, biakbuk puanzar a thler chiah aṭang khan puan chhuahin a lo awm ta. Chuvang chuan heng Mosia dan, hlimthla rawngbawlna, kut ni te, kut Sabbath, kut ei leh in dan, Isua lo entirtu serhtan leh khang zawng zawng kha Kraws-ah a tawp ta tih kan hria a ni. Thil lo thleng tur te hlimthla tih leh a tak tih chu enge awmzia tih kha hriat leh ngai ta. Enge ni thil lo thleng tur a tih hi tih kan hriat them theihna turin mihringin Pathian dan a bawhchhia Eden huanah Pathian nena a inzawmna a lo chat ta a. Setana bawiah salah an lo tang ta he khawvel chawp hianin. Chuta tanga Pathianin mihringte a chhandam lehna tur Kawng hi kawng pakhat chauh, chi khat chauh, rawngbawlna chi khat chauh in hlen chhuah theih a ni lo va. Pathian mihring a lo chan a ngai phawt a, Kraws a thih a ngai leh phawt a, sual tel lo taksa misualte tan thlanah luhchilh a ngai a, thlan a phum a ngai a. Ni thum nia thihna hneh loa thawh leh te kha a la ngai zel a, chhandam kan nih theihna turin. Chu mai ni lovin vana lawna thlarau thianghlim a aiawh rawn tirh thlak leh a la ngai a. ringtute tipiang thar turin nungchang thar an neih theihna tur leh a thupek te an lo zawm theih nan Thlarau Thianghlim a rawn tirh a ngai a. Chu mai ni lovin vanah biakbukah nizana kan sawi ang khan van biakbuk kut a sak loh Pathian sakah khian amah ringtu piangthar sual a tlu leh fo thin ten an chhandamna chu an bosan tawh lohna turin a hnena an lo kir leh hun apianga ngaihdam an lo ni leh theihna tura sawipuina hna a thawh kha a la ngai leh a, rorelna hma dinsak a la ngai a, mihringte chhandam an nih theih nan. Chumi zawhah chuan khawvela a tlansa te lam tura lo kal leh a la ngai a, vanah min hruai turin. Chumi zawhah chuan a chhandam te zawng zawng chu an tana a buatsaih Jerusalem tharah a dah leh a ngai a ni. Chung chu thil lo thleng tur te chu an ni, a tak tak chu. Chumi hlimthla erawh chu puithiam te hnenah Chung thil lo awm tur, Isua'n rawng a rawn bawr chhoh zar zar dan tura chu a lem leh a hlimin, practical siin, drama angin, zekhelin puithiamte khan rawngbawlna an lo chelh ve a. Chung chu thil lo awm turte hlim tiin koh a ni. Heng hi Isua rawn tih tur vek te chu an ni ta a ni. Heng hi a tak taka Isua'n a rawn hlen chhuah tur chu a ni ta. Chu chu a rawn tih hmain thuthlung hlui hunah khan Adama atangin Pathian Fapa tlantu, Redeemer, lo kal tur chu nghakhlel takin chhuan tinah an lo thlir a. Chu chu an ring a nih chuan an rin a tarlan nan tih tur an nei ta a. Chung Isua Krista misualte tan a lo piang anga, Kraws-ah a thi anga, a taksa sual tel lo chu thlanah kan tan a hlan anga, thihna hnehna tho leng a, Thlarau Thianghlim rawn tir anga, vanah lawn anga, A lo kir leng a, Jerusalem-ah min hruai dawn tih zawng zawng chu an ring a nih chuan an rinna tarlan nan tih tur an nei ta a, chung thil lo thleng tur te hlimthla chu an tih tur a ni ta. Pakhatnaah chuan Kalhlen Kut a hun bi takah Nisan ni 14-ah kum tinin an nei tur a ni a. Chu chuan Lal Isua Krista kan tan Kraws-ah thi dawn tih a lo entir a ni. A dum lam khi a lem, a hlim zel chu a ni a, he lam hi a tak tak chu ni dawn a ni. Chumi dawt leh ah chuanin chhangdawi dim tel loh kut an lo hmang leh ta a. Chu chhangdawi dim tel lo chuan Isua Krista taksa sual tel lo kan tana pek tur, hlan tura chu a lo entir a ni. A dawt leh ah chuan Rah thar, rah hmasa then thil hlan kut an nei leh tur a ni a. Buh hmin an seng hmain a hmin hmasa phal khat an rawn la khawm ang a, chu chu buh seng tak tak hmain a hmin hmasa phal khat lek kha an rawn la a, puithiam ten Lalpa hma then thil hlanah an hlan tur a ni. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan Isua Krista thihna hneha a thawh lehna leh Isua ruala chhandam fate khawvel buh seng hmaah lo tho hmasa bik leilung atanga tlan tawh thuthlung lui hun lai chhuan tina Pathian mi ruat bik te Isua Krista a thawh leh ruala thlan ata lo tho leh te kha a lo entir a. Chuta tang chuan kharah thar then thil lan an hlan ni atanga chawlhni vawi sarih an chhiar ang a. Chawlhni vawi sarih chu chawlhkar khatah ni sarih a awm avangin pasarih vawi sarih chu 49 tihna a ni a. Chu mi chawlhni tuk tuk lehah an ti ta a, chu chu a sawm ngana a lo ni ta. Chu chuan Isua Krista a thawh leh hnuah Pentecost ni, Pentecost tih chu sawm ngana tihna a lo ni ve a. Thlarau Thianghlim leihbuak a lo awm tur a lo entir a ni. Chu chu a tak chu he lam zel, a ding lam zel a hi a tak chu a ni a, thil lo thleng tur a kha. Chumi lo entir tu hlima chu a dum lam zel a khi a ni. Chuan tawtawrawt kut an hmang leh a, rorelna lo awm mai tur atan tumahin ka lo hre ve reng reng lo tia chhuan lam an siam loh nan. Ram puma inralrinna thuchah puan a ni a. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan rorelna lo awm mai tur atan leh chu Isua Krista lo kal thuai tur atan chuan mi zawng zawng te lo inpeihna tura Thlarau Thianghlim hnathawha chanchin tha inralrinna thuchah puanna kha a ni a. Tichuan tlanna ni an tih nizana kan sawi thla sarin ni sawmni Atonement Day, Yom Kippur an tih a kha. Van biak bukah Isua Kristan kan aiawha ro min rel sakna leh min din sakna tur rorelna kut a lo entir a ni. A tawp berah chuan an thawhrim rah zawng zawng te an seng hnuah ramhnuaiah chhawl buk an va zar a. Nikhat ni chu Sabbath ni anga hman tur a ni a. Tichuan, ni sarih hlim takin an va kut a, an ni riatna kha Sabbath anga hman leh tur a ni bawk a. Chu chu bawk te kut an ti a ni. Chutah chuan hlim loh awih a ni lova, lenhmui zar te leh tum kau te chawiin, hnehna lawmin, kumtluan an thawh rim an chawlhsan tawh a ni tih lantir nan hlim em emin chawlhkar kut chu hmangin an va lam dual dual thin a ni. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan Jerusalem tharah hnehna tum kau chawia Salem thar kan fan hun tur. He khawvela kan suahsualna khawvela kan zin kawng thawhrimna kan chawlhsan hunah min hruai tura Isua Krista a lo kal hunah Jerusalem tharah hlim tawp hlau lovin hnehna tum kau chawiin Salem thar kan la fang dawn tihna a ni a. Heng zawng zawng te hi Isua Krista chauhin a rawn ti thei a ni. He a lem leh a hlim rawngbawlna lamah hian Isua'n chanvo a nei lo va. Hei hi chu leia puithiamte leh rawngbawltuten thuthlung hlui hun lai khan a lem leh hlim rawng an lo bawl a tih kha a ni ta a ni. A tak tak rawngbawlna kan tihah hian Isua Krista kraws a thihna te hi mihringin kan khawih ve thei tawh lo. Sual tel lova thihna thlan thim zu luh chilh te kha mihringin a thawk zo lo. Isua chauhin a tih tur a ni. Thihna hne thlan ata lo thawh leh pawh kha misualte chhandamna atan mihringin kan ti ve thei lo. Pathian Fapa chauhin thihna a hneh a ni. Thlarau Thianghlim rawn tirh te, van rorelna hma sawipuina hna thawh te, Jerusalem thara min dah te kha leipui thiam ten an khawih phak tawh lo. Kha kha chu a tak tak kha chu Krista ta a ni a. A lem leh hlim tha rawngbawlna erawh kha chu puithiam te, thuthlung lui huna mite chanvo kha a ni. Chung zawng zawng chu Lal Isua'n Kraws-ah Tetelestai a ti a, a kin ta tia a lu a kun a, a hnuk a chah ve leh khan a lem leh hlimthla rawngbawlna zawng zawng kha an tawp ta tih kan hria a ni. Pathian biakin biakbuk puanzar a lo thler rual rual khan Inthawina leh thil hlan hapta lai takah a ti bang dawn tia Daniela'n bungkua a lo sawi lawk ang khan, kha hapta nunung ber lai takah Isua Krista Messiah chu Kraws-ah tihhlum a lo nih tak khan, inthawina leh thil hlan zawng zawng mihringana a bat a an bat tlat, kut te leh kut ni te, kut ei leh in te, thil hlan reng reng a bat a an bat tlat kha Mosia dan lehkhabua inziak a kha. Isua Krista a thih atang khan cancel a ni. Chuvangin, kalhlen kut a hran pa a, a lem a leh a hlim lo hman buang bar kha a tul tawh lo va. Kan kalhlen kutna tur Krista chu an talh tawh si, a ti a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuan, Kraws a dan bang ta te chu engte nge kan tih chuan, Mosia dan hlimtha rawngbawlna kan tih te kha kuni leh vangthla zawng zawng inthawina te, Israel hnam vohbikna dan te, serhtan dan te, Phuba lak nghalna dan te nichina kan sawi ho zawng zawng kha a lo ni ta a ni. A nih leh Kraws ah khan eng dan nge bang ve lo tih kha kan zir a ngai ta a ni. Krista chu kan rin tawh chuan, Krista zara mi fel kan lo nih tawh chuan dan kha a lo tawp ta, Krista kha dan tawpna a ni tih Paula'n a sawi hian, Keimah lo chu Pathian dang nei suh tih hi a tawp ta a tihna a ni em tih kha kan zir a ngai ta a ni. Pathian thu kan hriat chian a ngai ta. Ngun taka Bible kan zir chhoh zel chuan kan chiang chho tial tial dawn a. Pathian dan thusawm pek kha Engti kawng mah bo chi a lo ni lo va. Tin, hriselna zaninah khan kan zir a, zantin kan zir kha. Thuthlung lui hun lamah kha chuan hrisel a tha a. Isua Kraws a thi tang kha chuan hrisel a tha tawh lo reng reng tih la in awi em? Khatiang zawng kha a ni ve lo. Tin, Kraws hma lamah khan Pathian chu a thianghlim a, thil thianghlim kha a duh a, thianghlimna a ngaina a. Isua Kraws a thih tawh hnu chuan thianghlimna i duh tawh lo reng reng tih la in awi em? Hriselna dan te leh thianghlimna dan te hi Kraws ah khan thai bo an ni ve lo. Hlimthla ah an tel ve loh avangin. Chutiang bawkin sawma pakhat Pathian nena kan inlaichinna leh thawhlawm, kan thilpek, kan lawmzia, Pathian rawngbawlna chhunzawmna atana kan thawh thin ang hi chanchin tha puan darh a tul chhung chuan a tawp ve thei lo, Kraws-in a thai bo ve lo. Amen. Heng dan te hi engti kawng mahin Kraws hlimthla a nih ve loh avangin Pathian dang nei suh tih te hi hlimthla ah a tel lo a, ru suh tih te ui re suh tih te kha Kraws hlimthla ah khan an tel ve lo va. Thusawm pek kan tih bik kha bik takin Engti kawng mahin a bo ve lo tih hi kan hre tur a ni. Amen. Kraws ah dan a bo tawh, dan zawm ngai tawh lo tiin pa pakhat chuan min rawn hnial zar zar mai a. A nih leh ngatinge in pastor kha a pastor nih nan hlih sak rik ngawt kha hmanni khan ka ti a. A, ani kha chu ui re a ti. Ui re suh tih te chu Kraws ah bang tawh a ni lo, mi thusawm pek a bo tawh in tih chuan tiin kan zawt let a, za vak lovin he a ti. Kraws ah dan a bang tih hian unau duh tak te u, chhia leh tha hriatna fim atang ringawt pawh hian heng Pathian thusawm pek moral law, Pathian nungchang zepui a dan thianghlim hi Kraws ah a bang tawh han tih mai chu thil at thlak tak a ni tih hi a hriat a ni ta ru maw? Kan common sense i ti mai ang, chhiar tha hriatna satliahna ran atang pawh hian thil ti awm a ni lo reng reng a ni. Chu dan chu bang tawh ni se, zawm ngai tawh lo ni se, tual kan that zawih zawih thei tawh dawn, hremna awm tur a ni tawh lo. Ruk ruk pawh thiang tawh, uire pawh thiang tawh, Pathian dang neih pawh thiang tawh, chawlhni bawhchhiat pawh thiang tawh, a ni fai vek dawn tihna a ni. Mahselangin Lal Isua khan he dana hi chu engti kawng mahin a bo thei lo a ni tih a rawn sawi a ni. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che u, lei leh van hi a boral hma loh chuan dan thu a mi chhun han te tak te emaw, thai han te tak te emaw pakhat mah a boral tawp lovang a za thlen kim hma loh zawng, a ti a. Luka bung 60 chang 70 ah, Nimahsela dan thuchhun han te tak te bo ai pawhin van leh khawvel boral a awl zawk e. He Pathian dan thianghlim hi vanah Lucifer-a'n a do kan tih kha zan hmasa berah hemi bawhchhiatna avangin vanah indona a lo chhuak tawh a. He Pathian dan zawm kher i tul lo ti zawng zawng kha van atangin hnawhchhuah an lo ni a. Chu chu Eden huanah Setana vek chuan mihringte hnenah he dan bawhchhiatna thu kawng hi a va zawh tir leh a nih kha. In thi chuang lo ang, tiin. Mahsela, chu dan bawhchhiatna avang chuan Evi leh Adama te pawh hnawh chhuah an lo ni leh a. Pathianin khawngaihna in min rawn tlan let leh hram lo phei se lang chuan chatuan a boral hlen hlauh tur kan ni dawn a, chatuan mei dil a. Chuvang chuan Paula hian Rawmbung hnih chang 60 ah dan hretu mai te chu Pathian mithmuhin mi fel an ni lo va. Pathianin ka chanchin tha sawi anga mihringte thuruk Krista hmanga ngaihtuah ni ah chuan dan anga titute chauh mi fel chhiarin an awm zawk ang a ti leh lawi bawk si a. A chang leh dan chu a bo tawh a ti bawk si a tiin mi tam takin an buai phah thin. Mahse buai a tul lo. Pathian dan leh Mosia dan kha kan hriat hran a tul a ni zawk a ni. Pathian dan leh Mosia dan enge danglamna? Timothea thawn nih bung nih chang 15 hian, Hnathawktu thutaktu fel taka hmangtu zak tur a ni lo angin, Pathian ngaia tha in entir turin thahnem ngai rawh, tiin a ziak a. A Mizo tawng ziak hi tlemin a awmzia, a meaning a bo deuh a. A sap tawngah khan, Study to shew thyself approved unto God. And a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth, a lo ti a. A awmzia chu, Nang chu Pathian pawmpui tlak hnathawktu mahni hna zahpui lo, thutak thu dik taka thliar feltu nih zir thin ang che tihna a ni. A awmzia chu, Rightly dividing the word of truth. Pathian thu tak hi a nihna ang taka kan then fel a, kan thliar fel loh chuan, kan chawm fin vaih chuan kan inpal buai ngei ngei dawn a lo ni a. Pathian dan thusawm pek leh Mosia dan Kraws a bo ta hi kan hriat hran loh chuan Pathian duh em em leh Pathian ring em em si hian kan kal sual dawn a ni. Pathian dan chu Pathianin a kut zung tangin a ziak a, khi in hmu a, bung leh chang te. Lungphek ah, lungphek pahnih a ziak a. Pathian thuthlung bawm chhungah a dah a. Chu chu mi zawng zawng tan a pawimawh tualthat suh tih te hi. Chatuan atan chhunhan pakhat mah bo lo tura Pathianin a a rorelna atana a lo siam a ni a, a van sawrkar dan kan ti ang. Tin, Rom bung sarih chang 14 ah khan thlarau lam thil a ni ti. Pathian chu thlarau a ni a, ama dan pawh hi thlarau lam thil a ni. A tha famkim a nunna a siam tha. Khai aw Mosia dan i lo en ve leh thung ang. Mosia dan chu nge? Mosia ziak a ni ve thung. Lungphek a mi ziak ni lo lehkhabu ah, scroll, savun lehkhabu zial mi ah. Bawm chhungah an dah em? Dah lo, bawm sirah. Mi zawng zawng a huap em? Khang hlimthla rawngbawlna inthawina sertan te khan huap lo, Kraws hma lama Israel te tana pek a ni, hlimthla rawngbawlna kha chu. Kraws-ah a tawp tur a ni a, chatuan a daih ve lo. Hlimthla a ni, Kolosa bung hniah a tha famkim lo tiin Hebrai bung sawmah kan hmu. Pathian dan chu Pathian thuthlung bawm chhungah hian a awm a. Mosia dan chu khawiah nge awm? Bawm, S-E-R, sirah a ni. Hriat hran har lo turu. Mahse, Mosia dan tia kan lam fo lehkhabu a ziak hlimthla rawngbawlna te chuanna ah pawh khan Pathian dan leh thusawm pek te chu a ziak kai ve teuh tho. Thil tha tak tak pawh a ziak teuh a, chu chu Lalpa dan bu tih pawhin an ko ve tho a ni. Mahse, a inang lo deuh. Pakhatah chuan sawm chiah a chuang a thusawm pekah kha chuan lungphek pahniha. Mosia danah erawh hi chuan suh rawh thupek tinreng zaruk chuang a awm a ni. Chutah chuan kraws hlimthla te pawh kha a awm a. Deuteronomy bung 31 chang 26 ah he dan bu hi la ula in chungchang thu hretu atan Lalpain Pathian thuthlung bawm sirah dah ro a ti a. Tin, tlang ata chu ka let thla a, lungphek chu ka bawm siamah chuan ka dah a, Lalpa thu mi pekin chutah chuan a awm reng a, ti a. Pathian dan thusawm pek kha chu bawm chhungah, Mosia dan kha bawm sirah. Engvai nge Mosia dan kha a lo tangkai ve kan tih chuan, Galatia bung thum chang 60 atanga 19 kan en khan hetang ka rawn dah hman tawh lo va. A nih loh leh dan chu engti zia awm nge ni le? a ti a Mosia dana kha. Pathian thupek dan bawhchhiat hi sual a nih zia tilang tura thutiam belh chhahna a ni a. Thutiamin chithlah a tih lo kal hma a hman tur vantirhkohte hmanga palai kut a pek a ni, a ti a. Pathian dan bawhchhiat hi sual a nih zia tilang chiang tura heng Mosia dan te hi belh chhah an ni. Bawhchhiat hnua lo awm chawp an ni. Thusawm pek kan tih erawh hi chu bawhchhiat hma daih tawha awm a ni. A nih leh rin avangin dan chu engmah lova kan siam em ni? Hnai lo ve, dan chu kan ti nghet zawk a ni. Lal Isua Krista kan rin avangin dan bang ta a awm a, chungte chu inthawina te, kut ni te, kut ei leh in te, serhtan te, phuba lak nghal te, Israel hnam voh bik nia inhriat tlatna te, Ephraim min la duh ber, Mizote Ephraim kan ni, Manasseh thlah kan ni tia la inchhui Israel na te kha Pathianin engah mah a ngai tawh lo va, Kraws-ah a thai bo tawh tih kan hria a. Amaherawhchu, Pathian thusawm pek erawh hi chu chhunhan pakhat a bo ai pawhin enge boral awl zawk a tih kha? Van leh khawvel boral a awl zawk. Laipui tlang pawh ti boral thei lo hian Pathian dan hi bo tawh kan ti ngam dawn em mi? A bo thei loh avangin Isua Krista khawvelah min tlan tura thih a ngai zawk a nih kha. Chuan kan bawhchhiatna zawng zawng min ngaidam batna lehkha thupek a ziak kan chung min dodal thin a thai bo a tih khan Ei leh in tur chungchanga inhnial loh tur kut ni thu, thla thar thu, chawlh ni thu ah a tih zawng zawng kha, kha Isua Krista Kraws a rawn thih atanga a lo kal leh thlenga a rawngbawlna tur lo entir tu atana hlimthla rawngbawlna an hman beram sa ei leh in te, uaiin an lo hlan ei leh in te, a ei thiang leh thiang lo an awm chungchang te kha a tul tawh lo ve a tihna a ni a. Zanina i dal leh alu ei sawina kha a ni lo. Vawiina kan kel sa leh bawng sa kan ei sawina kha a ni lo. Isua entirtu bik atan leh a rawngbawlna lo entirtu atana hlimthla ei leh in chungchanga inhnial buaina kha Kraws-ah a tawp tawh avangin a tul tawh lo ve tihna a ni a. Kristian thenkhat inti ve ten Kristian thurin leh Judaism zirtirna la kawpin, Isua Krista hi Pathian Fapa a ni tih ring siin Kalhlen kut te hman an la duh a, Pentecost kut te hman an la duh a, kut reng reng kha hman tulin an la hria. Juda te khu chuan kut an la hmang reng a, Israel ram kan zukal te pawh khan kan hria a. Engvanga Juda ten kut an la hman reng, Bawkte kut te, Pentecost kut te, Kalhlen kut te kan tih chuan Lal Isua Krista Kraws a thi kha Iasua Messiah a ni lo an tih tlat vang a ni. Tunah khuan Messiah an la nghak char char a, ṭahna bangah nitin an la ṭap a. Tlantu, Redeemer, lo kal tur Pathianin a ruat a kha, Isua kha a ni lo. Kha kha chu thingrem siamtu fapa mai mai a ni. Pathian fapa tak tak Messiah chu a lo la kal dawn tiin an la nghak char char a, tun thlengin nitin an la tap a ni. Chung ho chuan kut te hi lo la hmang zel se a awm e. Isua Krista rawngbawlna lo la thleng tur hlimthla a nih tlat avangin. Mahse Lal Isua Krista kha ka tan Kraws ah a thi tawh a ni tih ringtu si ina kut lo la hman a lem leh hlimthla rawngbawlna kut ni lo la tih chut chut mai leh kut ei leh in te sawngbawl lo la tih te leh serhtan tul a lo la ngaih tlat te Israel mi nih Lungawipui tum tlatna zawng zawng a kha. Lal Isua Krista ringtute tan chuan Kraws-ah a thai bo tawh min tihsak ta zawk a ni. Amen. Chuvan tunah hian kut i lo hmang a, nisan ni 14-ah ruai i lo theh leh a, kalhlen kut kha i lo tuai hnum leh a nih chuan eng i tihna nge? Messiah a lo la thi dawn i tihna a ni. Isua Krista hi a thi tawh tih i ring em? A ring zawng, Isua Krista kha Pathian Fapa a ni a, ka tan kraws ah thi tawh tih i ring zawng ban phar chin lawk teh ang. Amen. Chuti ni chuan a hranpa kal hlen kut lo tih buai a ngai tawh lo va. Kan kal hlen kutna tur chu AD 31 ah Calvary ah khan an talh tawh Krista ngei chu. Amen. Chu chu min thinlungin kan lo rin hian chhuan tina mi ten mahni hun theuhah kha Krista kha ka tan ka kal hlenna tur kut a lo ni. A thisen ngei khan thiam min lo chantir tawh a ni tih kan rin hian kal hlen kut dik takah kan lut a ni. Tichuan Krista kraws a thi tang khan kut tak takah khan kan han lut chho ta char char a. Chhangdawi dim tel lo khan enge entir? Isua Krista taksa sual tel lo kha a ni a. Chu chu kan tan kraws ah hlan in awm tawh a. A hran pa a chhangdawi dim tel lo kut lo siam buang bar kha a tul tawh lo. A lem leh hlimthla lam kha ngai tawh lo. Kha kut tak tak Krista ta Krista chanvo zawka kha rinna in kan va vuan ta mai a ni. Chuan thihna hneiin thlana ta a tho leh tawh a, tuk thumna. Ama rualin mi thianghlim muhil tawh taksa tam tak pawh thlan atangin kaihthawiin an lo awm a, khaw thianghlimah a inlar chho ta kha a ni a. An lut ta kha a ni a. Chuvang chuanin a lem leh hlim thla rawng lo bawl a, buh phal phal khat lei let atanga rawn hawn, rawn then kha a tul tawh lo. I then peih reng reng em mi? A at thlak lutuk tawh a ni. Khang dan zawng zawng kha Kraws ah a tawp tawh. Dan tibangtu Krista kha dan tawpna, the end of the law a tih chu a ni ta a ni. Khang dan ho tawpna kha a ni ta a ni. Mahse kha khan Pathian dan, keimah lo chu Pathian dang nei suh tih chuanna thusawm pek tawpna a ni ve lo. Chu chu kan thliar fel thiam chuan kan buai ngai lovang. Chuan Pentecost ni a Thlarau Thianghlim a rawn leih tawh a, kha kha Pentecost kutin a lo entir a tak tak chu a lo ni ta a. A lem leh hlimthla helaia lo tih buangbar a ruai lo the Pentecost kut ni lo tih kual vel kha a ngai tawh lo va. Thlarau Thianghlim a pian tharna i lo neih chiah khan Pentecost kut a i lut tawh tihna a ni. Amen. Tichuan tuna ni Isua Krista chu van biak bukah Pa hmaah min sawipuitu ni turin vanah ngei a lut ta zawk, Hebrai bungkua chang 24 ah kan hmu a. Chuvang chuan rorelna hmaah kan ding mek tawh a, a hranpa tlanna ni kut, Yom Kippur, he lei a lo hman khanglan kha a tul tawh lo. Thlasarin ni sawmni a puithiam lal ber biakbuk chhungril bera awm laiin Israel mipuiten pawnah Puithiam lal ber tel lovin bawkte kut an lo hman san thei em? Tunge hria? A theih loh. Tunah kan puithiam lal ber hi khawi ang e awm Isua Krista hi? Maw? Khawi ang awm? Vanah tih ringawt ka lungawi lo. Van biak bukah tih ringawt pawh ka lungawi lo. Hmun thianghlim berah Pa hmaah min sawipuitu kan ukil rinawm niin a ding mek tawh a. Chutih laiin kan puithiam lal ber tel lovin he leiah a lem leh chi dang dang kha kan lo tihsan thiang lo va. Amen. Inhrethiam em? Min hruai tura lo kir leh hunah amah ngeiin a vanramah min hruai nge Jerusalem tharah ama hoin bawkte kut kan chen tawh dawn a tak takin Jerusalem tharah. Hallelujah! Chuvangin Isua Krista chu ring apiangte tan felna an hmuh theihna turin dan tibangtu a ti a kha thusawm pek hi ni lovin Hlim thla rawngbawlna nichina kan sawi ho kha a ni tih kan hriat a tha a ni. Mi ngai kawng dik ni awm taka lang a tawp thihna ni si a awm tih hi Bible in min hrilh a. Isua Krista kraws a thi tawh a, kha kha rin mai a tawk, dan zawm a ngai tawh lo an han tih pup pup mai khan a awi awm ve fu thei a ni. A sawitute khan an thiam ve riau si a. Mahse thihna a ni tih kan hre tur a ni. Hose bungli chang rukah ka mite chu hriatna tlak chham avangin tih boral an ni a. Hriatna i hnar avangin kei pawhin ka puithiam nihna ta ka hnar tawng che, i Pathian dan i theihnghilh vei a ti alawm. Pathian mite hriatna tlak chham luat tuk avang hian kan boral thei. Chuvangin tirhkoh Jakoba chuan kraws hnu lamah, Tu pawhin dan zawm kim mahsela kawng khat a tihsual si chuan a zah thiam loh a chang tawh a ni, a ti a. Uire suh titu chuan tual that suh ti bawk si a. Chutichuan uire lo mah la tual i thah si chuan dan bawhchhe tuin tawh reng reng a ti. He Pathian dan hi pakhat lek pawh unaute u vawiinah hian Pathianin bawhchhiat phalna permission min la pe lo va. A khawngaihna avanga chhandamna dawngtute hian min hmangaihtu, min khawngaihtu kan hmangaih let ve na tar lanna atan nangnin min hmangaih chuan engtinge ti? Ka thupek te in zawm ang a tih a hi. Hmangaihna chuan thupek zawmna min hruai lut ta. In uan chan i tha love dawi dim tlem te in chang hlawm chu pumin a fan chhuak thin tih in hre lovem ni? Chang hlawm kha dawi dim tlem te an han phul a, a vaiah a lo ti chhe vek ang hian Pathian dan pakhat lek kar tina bawhchhiatna hian a zavaiin thiam loh min chantir thei a ni tih hi min hriattir a duh a ni. Amen. Tin, Isuan an hnenah Farisai leh Sadukai dawidim lakah inthiar fihlim ro a ti a. Zirtir ten an hrethiam lo, chhang kan keng lo ten ti he hu. Eng nge chhang kan keng lo ten tih Farisai te dawidim laka intial firhlim ro an tih khan chu ve leh chhang dawidim laka fimkhur turin a ti lo va, Farisai te leh Sadukai te zirtirna laka fimkhur turin anmahnia zirtir i ni zawk tih an hrethiam ta. Unau duh tak te u, zirtirna dik lo pakhat lek pawh hi dawidim angin a hlauhawm a ni. Pakhat lek pawh hian min ti che thei. Chuvangin, Malakia bung hnih chang riatah, Nangni erawh zawng kawng ata in lo peng ta a, danah chuan mi tam tak in pe tek tir a, Levia thuthlung dan chu in ti chhia a ni, a ti a. Chuvangin kei pawhin ka kawngte tumah zawh in awm lova, dan thu a mi thlei bik in nei zawk ang zel hian mi zawng zawng hmah hmuh si tawmah leh tlawmah ka siam dawn chu ni ti. Pathian thu danah hian thlei bik kan neih a thiang lo. A dang pakua duha pakhat duh loh bik i nei a nih ngai chuan bum i la ni tihna a ni. Bum ka la ni tihna a ni. Pakhat lek bawhchhiat kha chaw tur phul ang a ni a. Chaw-ah sazu hi in ti lawk piang. Tur hlangin han hrai teh u. A ei lo reng reng. A han fing veng reng khawp mai a. Amaherawh chu Sawhchiar hmui tak mai ah khanin sabuh chiar ah khan tur tlem te kha kan han phul a, kan chawk bo ta vek a, tur rim pawh lang tawh lovin. Tichuanin pakar ah khawimaw lai ah kan va dan ei zo vek mai a, a tuk ah chuan lo thi phung zel a ni. Setana hian dawt hlangin min bum thei lo va. Thutak karah Krista Kraws leh a thlawhna chandam kan ni tih zirtirna karah khan tur chhete zirtirna dik lo dawidim hi a rawn phul thin a. Chu chu he zaina kan subject chiah mai hi Kristiante a hnehna ber, a bumna chak ber pakhat chu a ni a. Kraws thuruk hmangin haihawn a lo ni ta. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Isua Krista kan lo rin avang hian dan kan bawhchhe thei ta tihna a ni lo a. Krista kan thinlung a chen vel atang hian dan zawmna Pathianin nun thar min pe ta tihna a ni. He thutak kan lo hriatthiam theuh theih nan leh a taka changtu kan lo ni vek theih nan kan thusawi te Lalpan kan zatan malsawm rawh se.